ole ama sabera chuan ka channel te ka video te min lo thlir sak thin tu te in zawai chunga khan thin lung takin kaloma chutirwal chuanin hei ka video ron da thin te tiawa sangha kan man na te e dai na mu manga sangha kan man na te velte chuanin sa ram hoi kan kala sa kan ka na te sawa kan ok na lampang te tiang vel ta kha e sathiam lo tam ta kha a thlir tu ta jinga hian in lo oma chung chu e keini hi kan omna hi Burma ania Chin State Mizoram ne na Ramri Boldara kanya chuan kan khuwa hi ralpel khuwa ani boka chuanin e hei dan hi Mizoram dan tele India dan le Kolram dan te po hi a in an lo na tam tak a oma chuanin e Mizoram dan hi a zongzong ang hi heta keini Chin State a hian kan mangvek kheralawa chuwang chuanin i hetianga YouTube lama te dynamo kan holna te sawa kan ok na te sa kan ka na te tiang akaron da angam na kha anita chuanin e sahi kasoi to thin ang khan video danga po khan kasoi to fo e sahi matha atang khan saka hi an khapa matha atang in September tha thleng kha saka hi an khapani achan chu an rai lai te ani wang khanin saka kha matha atang khanin e September thleng kha kai ni Chin State lama abikin tlang district ka hian an khap kha anita chuan sawa po chutiang bok chuan sawa te anin thapun lai te ani wang khanin ma thla atang khanin e khap khani ve chuan sawa tak chu September tha thengani le ni lo chu ka chelo ma se ani chu karinga chuanin e hei dynamo kan hol thin na te hian tiaului tak chu e boldar ani awang hian kaini boldar cheng kan nia chuanin Mizoram lama e new hardship te thingsai te nen hianin ramri kan nia chuanin tiaului tak chu e boldar ani mio wang hianin Mizoram tan po khan khap kha harsa chuan kaini Chin State acheng te tan po khap kha har se mema khap lo kha ani top ber beya dana chuanin daidum han te poni se lenden te po len khang te khatiang vel po kha e khap thei che khani lawa e hemi khap tur hi chuanin e Mizoram foi tu tele kan mani ram foi tu te in thurwala tiaului hi an hum hal top kha angaya chuwang chon tu na ri hi chuanin hei e khap nadan kha a mio lo wang khanin sangha kha dynamo lampang te po khan kan lo man ve thin na kha anita ani amai ro chu tiauluya po hianin e tuna heta kan khomonga tiaului lungda li kan ti tak a hi e new hardship te charhlun te chuan keini kan khuate he kan khose vel te hianin kan khapa li lipakhat lungdap li kan ti hi ero hi chu sanghaman kha ngakwai point man phal lo ti angvel ta kha anita chuta chumilia chuanin kan man ngai lo ni chuana man ten lo omani chuanin man an mana e nataka e poisa choi tirte shem te kha ani dona chuan chaklama po hianin khapna chin hi te chu omve teu tho boka sanghaman chungchanga po hian amai ro chu luidung zongjong hen khap fek lawa khamien khaplo na chin na ero kha chuanin I sanghaman kha phalani pheichon ti chuang lawa mero chu phal lo kan phal lawe ti po kha chuang lawa chuwang ton sangha kan man thin na kha ani a keini hi soitong khanin I Burma lam kan ni awang khanin I tianga video karon siam karon da thin te po kha
YouTube karon da ngam nap te po kha ani a ye se thiam lo tam tak te khanin YouTube lama te report na te ka dong thina chuwang chuanin in lo hriat min lo thlir tu te khan min lo hriat thiam nan khanin ron soi fia ve sim kha tha ka ti a chuanin hei luite a te po hianin ni se luite tak hi ro hi chu hum hal tle ta ne ve khan kholama te po hianin Thantlang district Chin state a po hianin luite a chuan sangha dai na mu kha man phal lo kha an ti thawa amai ro chu hei rambuai te kan lani a chuwang chon dan mu mal tak tak hi a om theiri lawani tuna ri chuanin chuan na kin zela chon triau luite po hi lungruala Mizoram le kan ma ni Chin state te po roi tu te po lungruala ina an hum hal vek hun te po la om ve te dona kan ram that a tha ve te ani chuan la tha ve te nge anga chumi ma jong chu kan Chin state lama po hian dan mu mal dan han keng ko tu tak tak sarkar tak tak hi kan la nei lo awang hianin triau po hi hum hal thei mu mal lo ani te chuanin keini lama chuanin hei Christmas kan man dona te hianin thalai te kauran thalai te khan achang chuanin kan ramwak thina sa te kan kapa Christmas chawmi atan Christmas ruai atan khanin sa ram kan wa kha kan ka ang te saza te po ni se sakhi te po sanghal te po ni se khang kha awai khanin Christmas manna tan te kumthar manna tan te kumthar ruai tan Christmas ruai tan tiang khanin an hlan thina chutiang chuanin ram hi kan wa ka silai hi kan mang thei boka amero chu kan ram te ron that aron zalen huna chuanin Chin state sarkar po hianin silai po hi mumal taka man dan te po kha ala siam ve te ngai dona tuna ri chuanin an khap hun chunga saka te savaman te saka lampang te khan khap hun chung ma thla tanga September thla chunga kha chuan tu ma khan sa te kan peling kan kap chuang lawa khami September October thla tangin dule ram kha ape adu tan chuan wak thei kha ni ta ni chutiang chu kan khuwa heta kan chevel khuate ina kan ti dan thin ani awang khanin Mizoram lama min lo thir thin tu te viewer te khan comment na te khan man the in ni ti te mol khop me ti lampang te mi mol ho ti lampang te kha atam khop me ya heng hi min lo hriat thiam pui ka be se em ti chuan Bible la po khanin sava ok te sava ka lampang te kha khap na dan kha chuang lo renga Deuteronomy bungsom ni le panni chang ru ka tanga chang saria po khana zia kha sava apui in manani chuan anote cho in chua zalen tur ani ti lampang te khatiang vel te kha aziak ka chuwang chuanin sava kan ok te kan ka te po han ni se an rai lai te anin thla pun lai te hi chuan kap lo mai ila ti chuan apui kan kap ani chuan anote te chua ila anote te kan man ani chuan apui chua ila atui kan la ni chuan apui chua ila tiang khanin mumal ta khan omjene ta khan savate sa te hi ka pin pel ila anre me don lo achan chon tamla tuk sava pakhat hian tui pum thum te pumli te atui thina kha anrai laya kan kap lova kan man lo ani khachuanin pakhat khan pathum aron hring chuak dona kum kha chunga chuan an tam man la tuk chuwang chuanin kan man dan ero hi chu film khur theu ila tu te po hianin chu jok chu kei ka ngai dan ania amai ro chu an rai lai huna te ain tha phun lai ate chon ka mi lo tur ka ti ve a ke po yan tha ka ti em ya ti chuanin saka chung changa po khan ni se sa te kan ka pa
mi mol ho ti dan mi mol ho ti om tok lak ti vel ta kha om thina Bible te po khanin Genesis lampanga te po khan Genesis te po khan azia ka Esawate Isakan sakap turin Esawate atir azia thute sakhi avaka sakthin thute kan ria chu wang chuanin Bible poina phalani saka ti te o Bible po hian a phalani ti tamaila Bible po hian lo kap thi ni chu wang chon mol wang le chutiang khatiang wang kha ani chuang thran lawa Genesis bung somni le pasri chang thuma chang lin kara po khanin azia kha chu wang chuanin mol wang em lampang po khan lawa an khap lai huna kha chuan ma thla tanga September thla chung kha chuan kan ka ve chuang lawa in thla an rai lai te an in thla pun lai te ni wang khan chutiang chuanin kan ti dan thinen ya mi mol ho ti dan tok lek ti lampang te mol wang em po kha ani chuan ka shelawani chuanin hetianga kan saka na kan ronda thin te karonda thin te sangha kan man na karonda thin lampang te kha a en nuam lo en som titan kha chuanin a en lo me tur khanita chuwang chuanin en peilo kha chuanin lo en lo mai ila khatianga ron en ve si top thang po en chuang si lo zia bo hre chuang si lo report ching te kha kan tam em chuwang chuanin hetiang ang ka video ron da thin te sangha kan man na lampang te sa kan ka na lampang sawa kan ok na lampang te po khani se en peilo kha chuanin lo en lo mai ula ti kha karon soi le du bokha chuanin to video te ngai hlu tu te le min lo en thin tu te po kha en tam chau ti ria a chuwang chuan thinlung takan kaloma chuanin miron sei sel le miron sei chatu te po kha an ria thiam lo wang te kha ani ka ringa chuwang chuanin he video kon siam na po heni a ang po ni sala min lo hre thiam thau